Khawvela Lalpa mihring chu a hriam a, mahse keini mihring chu kan sual leh hrin. Ka thianpa, i va zaithiam em em ve, zaithiam ka ti alawm, zaithiam e, khut ka bet loh hangin engmah pawina a awm lo alawm. Rilru thatna chu Lalpa min pe mahse, keini rilru chu a sual em em a ni. He khawvela mi tampui Pathianin a lo siam tawh, mahse keini rilru puak chu sual a sual a ni. I zaithiam chih tu ka rilru ah ka thah a, umm ka rilru ah ka dah tawp a maw? Tikhanin ka awm a, khut tem te te in ka beng a maw? Chu i thiat loh kalin tem te te in tikhanin ka hawi ka hawi a, i zaithiam khawp mai. He khawvela mihring chu tam deuh awm mahse, nitinin sawiselna a ni. Mihring pakhat pakhat chu rilru hi a inang lo, mahse rilru tha a awm. Chuvang rilru suar pawh an awm bawk. I zaithiam ka ti lutuk che. I zaithiam a, nakinah ah i zai leh hunah chuanin fel feeling deuhin i zai ang a maw? Duh tawkin tikhan i feeling deuh ang a, i hawi deuh ang a, i zai pawh i zai ang. Tikhanin i zai ngawt ngawt te chuanin maw ah tuman ah engtinge sa a ngah vak lo ang a, ah. Chuvangin nakinah i zai leh hunah tikhanin hawt deuhin i zai anga tiraw? Chuanin tu tuin tu pawh ni mahse i online-ah Facebook-ah tu thiante zawng zawng nen thianten a rawn en anga tiraw? Chuanin nang chu zaithiam e ka pu khual ka pu khual a ti dawn a, zaithiam lutuk a ti anga nakinah Mizoramah zai turin a rawn ko dawn a tiraw? Chu chu i duh lo mi?